Kathian nu Remsangpuii Ziaktu Tea CCK kading khur hlaka mitlason lek lovin ka en ringa Kathian nu chu khuma zalin an lo thut bial laya an lo tra lai boka kabianga mituya luanga engma ka soi theilo Kathian nu chunga hian engthil nge thlengta angle kumsang ni pakhat kum top lam ania aizola kapu te chu Christmas mang turin an chungin an lo zina an ruala aizola le khazira chuk thlak ve ngal ka tumani anni po in remti lo na an nei lo boka an ina omchil ve mai chu ka tuma aizola ma kan kaldon ni chuan ka thian te chu ka tlok wal hloma a top bera chuan sangpui te ina kaluta sangpui chuan te hlol che chuan sang lo leng ro lo tia thutna min ko hmuwa chuan ka thu ve ta ani naktu ka aizol chuk ka tuma ka lo tlo lok chi ani hi ka tia emo soin kan ti luama chumi hnu chuan ka hosan le ta ani zing alo ni chuan phur em in ka in siam mola tuk chuan kan ei kham chuan ka chung te nen in thlahlel em chungin kan in vai liam ta hloma tlaidar ni vela ka pu te in chu kan thlenga reife kan thu zola ka in bol zo chuan an ompui nu nen ei rong chu kan bol dun mola kan mi zia alo in ang phiana kan in kom ngei ta viau mai hun le ni te aliam zela Kathian nu sangpui nen po kan in berenga kan in ngai thu kan soi cham chia kan thian ho zinga hian kan in kom ngei fal deuh wang te po aniang thil kan in hril dun na sa thei khop mai ama hi chul thalo wangin a buai vele deuh thina kan in biak lak lo lai te hian enge a soi hriat har sa takin ariat le nok thina ma se ari ngai lo kan thian ho hi pali kan nia sangpui se ni nga ki le ke kan nia se ni le nga ki hi an khovel mi ve dewa an in chei du dana tangin an mi zia om ang chu a hriat thei thina ni sangpui hi an musit lek thina hriat chang po ka nga a an tongkam man du dan vela an benom na ma thina hriat chang po ka nga mai aril ru ana angem ti lam ngai tu lek lo hian an chon chai thina infiam na theilu tuk chin tok hre thin ro u ti in ka kam khat le zau thin nge ani kapu te ina po chuan ka om rei ve ta hle a zirna po ma ka son ve viawin ka hria ngai zong ti vela ka buai lo wang te po ani ve pakhatang wala kan ti mai tlema hui phai ve deuh nen hian sangpui chu kan dem fiam thina adu lo ve theilu tuk se ni le nga ki bok chu a uar fala an tanga tum khat chu wala an chai thin rima lungina vom chiam to nge ani tu khat chu ka thonuam de lo kalu arit lu ka phur fashion lova lekha ka zirlai chuan ka phone chu alo riral rala tunge monile tun ang jingkar malu tuka ti pa in ka phone kala kan nu alo ni hello nu e ma te tho to mo o tho deuh chia ilova phone ma ve enge ni ta ka tia kan nu chuan I thian nu sangpui kha an inpiah korte a khan thi in an chhara I hre to em mo sangpui a thi mo ka ti thota ka har kok mai enge thi chan nu dot min hril lo ti ro ka soipo ka hremu man lo hril lo ve a thi chan hi chiang fa ka soi thei an om lo ma se aka damdawi mum pali vel alu muama chu an hmu thei om chun chu ani mai rin dan nei thiam po har sa khop mai I thian nu hun nga hian I ron lan lo chuan demi hlawh lu tukange I pu te kha chu lo hril mai la a hran pa takin ka phone to lo mayang atia phone a met top zui ngal khuma ka thu noka amak ka vati ngai em rin har sa ka ti hle mai ma se ka nu me chuan dot min hril ka ring si lo athi chan tur om ang ka ngai tua rui hlawh wang ti donila ati ngai ka hre si lo damdawi mum aka an hmu te chu ka ngai tua mak ka ti tak zet sangpui ani theilo ka ti sapa kamit tuya tla ngal zoi karum kong chhar chu ari kara hon sak mai na chang po ka hrelo anu dewa
mate lo hong te tia kapu min ko ri ka hriat chuan kong khar chu ka honga kapu chuan jingkar kara enga tinge I aw lung lunga kha I tapelo enga tinge I pa ina house em ni atia ai haulove ka thian nu athia ka honga langai in su fai mol pa chuan ka tia kapu chuan oho awazi love apoi hle mai engtika nge kali tumang ati zungzunga chang mai talo chuan kan nu chu ka phone le a hello mate nu kan ron tlai deuh po in a ruang thlak ma in kan lo thlen min lo ngak ram turin oime I lo ngen theyangem thei ka ring ka lo dil don nia nangni po lo man mo deuh ula hatia phone chu anti top le a tluanga hian min han thla lok mai se ka tia kapu chuan ni e kan kai thowange ti in ka room chu an chua san ngal ti chuan tuk thruan po ei lovin kan kal ngala kong laka te chuan tluanga chuan min bia ka wangin ka tong ve ani mai sangpui hlir karil ruwa a om mak ka ti e mani ti chuan kan khuwa kan thlenga sangpui te in lam chu kan pan ngala kaluta ka thian nu sangpui chu khuma zalin an lo tra lai mai sangpui nu in min mu chu sangpui thoda che hei thian nu po alo thlen to hi thoro atap ur sau sawa sang I thian nu om ve to lo ti in min tra khum homa mi tuitling pam chungin ka dinga sangpui chu ka en ringot soitur ka hrelo ka tap chuak thei bok si lo awa han hre om tak em rol topa ta chu hom chu ka chaka ma se ka thei si lo se ni le nga ki point ruang an ki la anin nit fe mai sangpui chala domin sangpui engti zia mai nge le ichunga engthil nge thleng min hril ro ti in ka zota ma se min chang tur a om to lo a mui chu a chip tlata amit chu a ching tlat mai boxi akuta ka mer ngota akut tang te chu a khong vek to naki na chuan ka tap chuak theita ma se sangpui chu kuanga da in William an tum mek chu ani si kawa han tuar thiam lo tak em a thihdan ka lunga oi theilo ma se a thihdan ero rin zon dan po ka thiam lo ani si sangpui chu kan William ta kawalai na tak em kamit tui luang chu ka hruhul seng lo ani ber mai a thihdan chu khotlang ti tam ber ania a thihdan takero chiang faka soi thei an om lo a ruang thlak zan chuan ke se ni le nga ki te chu kan riak ve a mak deuh mai chu se ni hi a hmelangui riaya nidang anglo takin a tong tlem hle bok ma se alu su na la re lova ka ngai maya ke ro chuan tilang lem lovin pa ngai thei ang beranun chu ka tuma ka in thunun sham ani ti chuan mut na kan siama kan muzui maya in riak lang walte an om ve nok boka zurui tok la bolo fiam thu tho in an richul hloma ko harero an hnem phian mai an zinga wal upa deuh chuan tong try na te a man zo chuan beng cheng zui po om lem lovin kan re ta tuaka ngai tua na erawh awak thui nang yang mai kamu hil thei ter lo se ni chu kalama aron in hera min muchi achu hlawh nei ni om takin a tre vak ringota a thu chuak hlola ha mel em hian a tholop hlop bok zanarei to bok nen midang riak ve chuan kan thawm an hrelo ani che kang chu ron dik dak an om lem lo engi alal sen khatiai tre vaka ka mai zona tak le ngal hlo om ka niam ni mutsuak ki tire ve ka lom ka ti lai chuan nga ki chu halo hara engi a inva beng cheng ve mi mutui lai ya nal sen nang la hi online chin tok hre ve te aron ti ve boka a in hera reilova a thori le saka seni enga tinge khatia I tre vak ringota mu inayem ti in ka zota ma se min chang mi elo a thu reng ringot ka tongi hrelovem ni min chang ta che nang po hi I hui phai deuh vani lo mo valanen sonin ngai zong ula a thang ka ti hlaka kamut san don che I du chen online ro ka ti a
le lam hoin ka mut san ta ni zinga chuan pa ngai takin a tho vele maya sen ni zan khan enga tinge I tre vaka ti in ka zota ma se a soi thadu hau lo ane ne kwal mai Remsangpuii thi atangin kar khat don aliam tarek mai a thihdan pawh chuan soi a hlawh tawh vak lem lova ma se ke chu ka ngai tu na a chawl lo thung tleirol hoklak te chuan Remsangpuii ang deuh ka hmu ti in an soi neuh newa ka ton ve lo wange ka oi lem lo ni khat chu sen hi avare ve mole ani hi alo dam lo reng ani lo mo ti in nga ki chu ka soma seni te ina kan lenga seni nun phunga chuan eng thil dang lam ma hmu tur a om lem lo ma se amit meng mol kha hlawh nei men hian a menga enge motak hmu in be sei ni om tak hian amel kwal hrek renga Remsangpuii thi ma ai kha chuan ami zia po adang lam dewin ka hria dan pa ngai te in kan rile chel chula kan beng cheng le to vio mai reife kan om hnu chuan ngak ho to ang rong bolte ka ngai ka tia kan ho zui ta ho ko nga chuan seni chanchin mol kan soi duna nga ki po chuan seni mitmeng chu alo hmu mai bik lovaniang ka soi chu adu lem lo kha alo soi chuak tange nge a mak kan ti dun ang reng hle a ti la ati tam khop mai Remsangpuii thla ka hmu ti chu veng chung ti ber ani tareng mai ma nia zan leng chuak ngam po an om meu lo ma se enga tinge ka hmu ve thei mi lo le Remsangpuii ka hne na soi du tam takin nei ka ring enga tinge ka hmu a in lar ve du lo enge a chan thabar min siam I hlawh wangem ni ti in keima hriat tham lek chuan ka phuna Remsangpuii thi na chuan kan thian ho po min pot dar ani che kang chu ama ang kha chuan kan in kom to hlom lo ni an liam le chuan nu mingi seni nu chuan min ron phona sang in thian nu hi enge mo a om zia le cho ai thadu si lova I chunga enge thleng tia ka zo poin engma a soi thadu si lo in mela mu chuan a hlim ve deuh mai the sin ti in leng turin min lo soma engdang vak soi lo chuan ole kan lo lengang ka tia phone chu ka ti topa nga ki chu ka phone le ngala thil om zia te ka hrila ani po chuan are ka ti re ngani ni valengi la thang atia chudi lai chuan then om tlei rol chu an thian ten an lo zon hoa chanchin ngai changin ka phei vata an boy som hnu chuan alo khara heti hian a soita ni ma feli birthday lom nakal turin ka chuaka Remsangpuii thi na kor ruam ka thlen chuan chaklama thawm ka hria ding me vin ka ena engma ka hmu si lo wangin kal le mai ka tuma chuti lai chuan tui ha ka thori bor ang hi ka hria ka hoi vata chak dewa chuan Remsangpuii ka hmu a min lo pana ka hlau lu tuk chutlan chiat ka tuma ka tal buai zui ngal mak deuh mai chu ka tho thei mi lo kha ani ka beng bul loka chuan ari bora kong thlanga khan ka tal thlange min pot thlatu an om po ka hrelo ka lum thla kha engma ka hrzui talovani atia mak ka tinge mai enga tinge Remsangpuii ka hmua in lar ve du lo ke chuan ka hlau ve don lo chi asin ka tiril rumol molani ngai tu omani lem lo wangin ka chua sana nga ki ka som pheya seni te in lam chu kan pan duna an in kot kan thleng chu in chunga hian an lo ri chula man mo takin kan luta then om hnai vai te po an lo oma seni chu an lo bial la ya mi thi ang main a ching tlata a chang le atal le puta a sam te chu a tuai thuru vek to thei angin kan boi puya tuisik ten kan depa alu le ya kan chem reng boka nakina chuan engtina om zui lo boka midang ho chu hol darin nga kinen chau chuan mi hrang kan om to a nuhming enga tinge heti hian sen hi a oma enge a chan natna aneem ni tin ka zota nuhming I chuan zep thulova chuan Remsangpuii boral tang khan buaina aneya phungzawl angte hian a om le thina ka hril du lem lo chewa
buaina anei dan chu amak khop mai ka soi thiam lo voina lo leng ru ka ti na chan pawh phone a soi ka hre deuh sia ti khan pe hel takin karon som taringot chewani kha a hantia nga kinen chuan soi tur kan hrelowa kan ngoi reng ringot chutia kan ngoi thap lai chuan pindan lama thawm a oma chhuat hi ari dota rang takin kan tlan luta se ni chu chuata alo tla chu ni in ka mu dan chuan kai a ang ka tiber khuma kan muta thadeu chuan amu vele mai boka khumtlanga kan thut bial laya kan ngoi reng hlom mai ka hoi kuala bangrela an sanatar chu ka mufua dar som alo pel reng to nuhming zanarei don ka hosan photang cheu kan dama pathian in remati chuan naktuk lama kan lo leng le jok don nia seni po tu na ri chuan ngai tuam em ani in ka hrelo ka tia ole ni e hei atlai to alom ka somna in ngai poimo a kalom lu tuke ati chuan thian te dam lo po kan lo hrelowa kan tlo khop mai a za thak zo kani ka tia kanin mang tha nu chuan kan ho ta ngalani sangpui ruang an charna kora chuan thawm kan hreve ta tlat mai kan ding chota kanin en he ho a mak deuh mai in ka tirila min man tlat niam mole ngak kalang ka tia chuti lai tak chuan thori bor kan hria kan tlan vak ringot kan veng kan thlenga kanin then ta a tir kha chuan ka hlawh ka ring lova ma se ataka han hriat ta ka chuan ka lo hlau hle mai in ka thlenga ka hmai ka phi sok soka ka muzui ngala reilova ka lo mu hila mu mang ka neya ka mu manga chuan se ni hlir ka hmua vuak pop ang mai hian atal nok noka ka vapan hnaya se ni bula chuan hlim tha alo ding reng mai se ni chuan ka soyang ati chula atal nok noka asam te chu a pheng veka theile theilovin bokwak chungin min pana chuta potlet tu an omani nge yang atre thota ka har hlol mai ka thu chuaka ka mang chuka ngai tu leta mak ka ti hle a mu mang mai zong ani ka ring tlat lo sangpui boral na hian sen hian in nam hnoina ane ani ka ring deuh tlata bathroom a zung turin ka kala kong khar ka hong don chi ati chuan pon lama thawm ka hria har sat mel takin a thoko koka ka hlaulu tuk chu zun po zung ta lo chuan ka tlan leta ka pa ka kai thowa ka pa chu pona chuakin ava en kuala ma se engma a mulovaniang mate ibeng cheri mai aniang ati a ani lo ti ka hria ma se engma ka soilo pa min lo nga ka tia ka zung ta ka zun zo chuan ruma muturin kan lut zui ngalani kanu le pa te in kara chuan ka in zep ku ka hlawh na in min kian san ta deuh bok nen ka mu hil zuya atu ka chuan ka mu mang kha ka ngai tu leta seni te in an len chu karil ru ka keima in ka pheya seni te in ka thleng chu nuhmingi chuan sang i local chu awati zia ve i thian nu hi ni zana atal boina salutuka i hming te alam na samaya ti chuan seni omna ka phei ngala tui takin alo mu hila a hmel chu adang hle a pangti sen a nei lo a hmel ka en chu ka khongai tariau mai nun hlui te min chui kir tira hetia a om tamai hi kalai na tak zetani nuhming amu thei chuan mu hil ro se choi khamlama nga ki nen kan lo leng phei liang ka tia ti chuan tuk thuan te kan ei kham chuan se ni te ina kal turin ka in siama nga ki po lo in pe fel turin ka hril boka se ni te in kan va thleng chu khuma along thu chuaka kan be siama ma se min chang lem lo naki na chuan khamizan kha na tia atap ta vak mai enge se ni soiro khamizan khan enge thleng mir hril ro kan ti chula ma se min chang lo tlai lama chuan kan ho san le ta phota nga kinen chuan se ni soi khan omzia aneya ngem ti in kan soi zui mola ngai tu ana akal thui du ngei mai
zan alo nia se ni thi thu ka hre tamai ka hlau deuh tlat nge mak pawh ka ti hle mai he thila hian in rol an om nge sangpui tuna se ni ani le a ka ngai tu na chu awa kwal ruaya rin hlel tur ei la ka hre si lo tlaiwar tur chuan nga ki ka soma kan inzui chuak ngala ruang chu kan kila ka tra chuak der lo ngoi rengin se ni chana chuan ka chula makti na hlirin ka khat nuhmingi tra hlala chu hriat avan nuam lo tak em se ni pa hi in soiri lo in ti mai theya se ni tet lai hian apa in malaria natna wangin aboral san to ani se ni boral zan hian thil pa ngai lo tak taka thlenga ma se soivek lo mai ila le lama sangpui thla ka hmu ti tok an lo vele thin bok nen ril ru a chol theilo ka taksa po in a chiat pha na sa hle hun le ni te an liam zela sen thihdan bok chuan soi a hlawh le a phungzawl wang aniang ti tok anom lain damdawi ti ve thina overdose po ani thei tho ti vel chuan sen thihdan chu anin rin siak ani ber tu khat chu nu mingi chuan min ron khola sang ngakin en khan voin chu min lo pui theyang em seni boral khan aruma engkim mai kha kan vom khom nok kha ania min lo ti fel pui theyang em in thla hrun mel tak hian aron tia o theye ngaki po ka lo hrilang arang lamaron phei kan lo tum don nia ka tia ngaki somin seni te in lam chu kan pan ngala nu mingin min mu chu alunga chhar le a atap roya han hnem dan vak kan thiam si lo dan tur thiam a har hle nakina chuan seni ruma kan luta bungrua vel chu kan ti fel mola chuata hian kan thian ho thalak hi ka hmua kalaka nga kalunga chetak zet tuna chuan kan kim to silova kawangai tak cheu em ka ti sapa munte chu ka phiat fai pa zela nu mingi chuan sang seni mutbu kha hlim vekla ilo thlep fel don em ni atia ole ti pa in ka ti ngala seni dan lop noya chuan le kha ka hmua chuata ka pai thlamaya mutbu chu ka ti fel zui mola nga kile nu mingi po in hnuai lama khum an da chu an lo zon chuak meka lekha chuan enge in ziakang le ti in ka en chiang chak tatlat mai khuma thume vin ka chiara heti hian alo in ziakani sangpui min ngai da mangche o khamizana ichunga ka che dan rong taka wang khan ngai dam ka dil masadu che ani ni lai ni ania thimhlima chuakin nuremite dor lam ka pana ma se tuma dora anlo omlo ka kovak vaka tuman min chang si lo chuta man mo fe in an poisa da na bom chu ka honga zathum kala ka akthra konfi zetin ka omzuya pon varanda chuakin nuremi lo kal hun chu pon atang chuan ka lo nga ka nakin dewa nuremi chu halo kala khoyange I kalda ya dori hong hu boxia kalo tivata nuremi chuan khulaya khon ka zukal loka engei du ati zom zata control in em kan nu anuam sam lova katia nuremi chuan o neye engzat ngei du a strip nga vel mi lo pe kan ve nga dam doi dor om ve silova ron kal sek ngai lovin kalo le khol lo ange katia min pe ve mai bok an poisa ka ruk chuan dam doi chu ka leya umoi te ina zu ka leibel boka ma se ti na tur ka ngai tua awang riau mai nakina chuan sangpui te in bula korte kha ka hre chuaka arem don ria win ka hria kapan ngala dam doi chu ka khe mola ka bar popa zu in ka chil nan le saka minute nga vela liam nu chuan ka lua kai tana dam doi le zu chu ka ti bel zela ka rui ta viau mai nakina chuan sangpui leng ho ka hmua ka kowa anokal ve mai bok zu chu in lui tirin ka vau zuya min hlau sia atilo ngam silo ka rui phur chuan dam doi chu ka bar lui le a ha ka ameng pol ta vak maya ka hlau thong in zu chu ka tul le a dam doi chu alem theita a khu bora
usen ka du to lo watia ngai big lo hei tlem te ba ka to lo ke point ka ti ve thovalom kha ti le ro tin ka pe a ai ka du lo ka dan hi adik lo vek to ka lu a hailutuk ati po chuan a ho mai ka ti a akut man betin adu lo chung chu damdoi ka bar luya zu chu ka tul zui ngala ma se damdoi mum kha a shoka atang aniang a thori bora abana vai vaka ameng pual na sato si a tho ka buai veka ka mang ang lutuk chuan a hnung zanga ka chum ringota ma se alem thei chuang si lo reife ka buai pui nu chuan har sa takin usen ti in a zoi noka ka soi vaka ma se a zoi ngia ya kong thanga tui khura mi kha tui kala a aluwa ka le vaka a nu dewa chuan a thovak vaka a pang chu a sangal em mai boka khosik puin amana niang chu a thlana sak khop mai sangpui i harem i har tiro ka ti chula ma se a tho chu adik lo a tho a salutuk a khu vaka damdoi mum a shoka tang chuan na lo chuaka chu vele ka ko vaka ka thawm hria an lo om nge ni engthil nge an ti in ka hria kalam pan chuan an lo tlan chowa man mo takin kor ka zo chowa ka hota ani ti in lo in ziaka ka tho hoka sangpui ti in ka tap chuaka nga kite chu lo tlan ngalin enge thil om zia an ti a ma se ka chang mai theilo ka bianga mi tui dan sen lo aluanga ka tap homa nakin dewa chuan nu mingi chuan le kha chu achara nga kinen chuan an chiar zo chu soitur an hrelo nga ki chu athut noka a khong veka nu mingi chuan a boi puya nakina chuan kan thoma then omte han lo tlan luta nu mingi om dan tur hrelo lutuk kha ka khongai letling jok me hruai tu te an lo thlenga ro an rel zunga ti chuan min thla ho a dan angin FIR chu thelu ania ma se poi khoi tu ber athi to miu sia ti vak theyero a om lo nalsen hetiang tak hian ani mo iril ru lo siata sangpui khan enge ipoya soi sangpui kha miril ru thiang hlimani asin engwanga hetiang hi sangpui chunga thlentir nge ini thiana chiar tlak ini lo nang ang miril ru chia ka huwa che lan hlimpui ka ngoi che ka bianga hian dan rual lovin mit tui aluanga remsangpuii ka va han laina takte em a tho theilo tal buai turte alu hai meng tha theilo turte a hre om ti lu tuk tur mel te chu kami tha alang zuta sangpui i chunga hetiang thil a thleng mai hi ria thiam awa har em imang an laya ibula ka om theilo wangin min ngai dam ro o mang tha o ka thian remsangpui ti in a thana chuan ka thut noka ka tap chuak hom mai